Awle, Jimmy Pachuau channel ah kan lo let leh ta a, vawiin ah hian van neih thlak deuh maiin Sailo nu an tih Zofa tena kan hriat lar em em a nih hi a ni a, USA atangin Mizoram an lo zin lai a ni a, a telephone number te kan dil a, tiang chuan miten min han pe a, chuan ani hnenah hian inbiang biakna interview tawi te tal i nei teh ang a tiin kan dil a, min phal sak a. A chungah hian ka lawm tak zet zet a ni. A hmasain chibai. Chibai kei pawh ka lawm lutuk. Ka lawm lutuk. A lawmawm hle mai rin loh deuh ka inhmu ta tawh. Nia rin lo takin hei. Aw hei Zofa tena an hriat lar i nia han kawm ve hrim hrim che ka channel a dah che ka chak si a. Chuvang chuan ka rawn um zui che nia i hun chep tak karah kan biang biakna kan nei thei tur hi ka lawm tak zet a ni. Chuan a hmasain introduce na ti mai la introduction. Family khawi khaw chhuak ngei ni tih te, fa engzah ngei nei tih te khang kha min lo hrilh thei em? Aw, ka lawm lutuk Pu Jimmy, i channel hi ka han ka en thin a maw? Channel tang hian i rilru put leh englo hian lang tlat a, thianghlim tlat a chu chu hei ral atang hian ka lo hei star ve nih chu. E ka van lawm em, ka lawm. Kan inhmu thei ka lawm tak zet a ni. Chuan hei kei hi Burma ram Tiau bul Farkawn piah maw Tlangpi an tia Tlangpui tih pawhin helam chuan an tia Tlang Tlangpi khawchhuak hmanlaiah chuan Pautu an ti thin Pautu an ti thin a chu chu hun han kal zel a hei Tlangpi an tia chu chu Tlangpi khawchhuak ka nia chuan ka pasal hi Sir MC an ti helai Khatla Khatla Jail High School a lo thawk thin hi a nia, Mang Chung Nunga Zathang a nia. Chuan ka fate hi Sailo Thanga Zathang hi upa ber a nia, Evangelist in a awm a tichuan hei hla te phuah maw tichuan te ber hi Cross Bar Mawi a nia, chuan lai hi Chhimthup titu Rosie Bawiṭhapar kha a nia, kha. Cross Academy School Indiana an tin a chu chu tunah hian Indianapolis ah kan khawsa a ni USA ah. A ropui hle mai. Chuan chhungkua pawh chu fa pathum fapa pakhat fanu pahnih a nei a. Chuan in pa kha Jail High School ah teacher hna te lo thawk thin a lo ni a. A ropui ka ti. Jail High School hi Kan ngaihsan thin em em mai Pi Lalsangzuali school kan ti thin a kei ni phei chuan chung in tena an lo thawk dun aw an lo thawk dun thin a ni maw e Pi Lalsangzuali pawh a ngai viau dawn a ni chu in pa chuan tiraw zai thiam si a aw chuan a nih leh USA ah in chhuk hma chanchin tawi te tal min hrilh thei em? Aw USA ah maw hei keini kha 88 buai tang khan hetah hian kan Awm ve maw? 1988 ah khan Burma kha a buai tun ang vel hian a buai ve maw? Kha kha ral tlan ti mai ei la maw refugee angin an han awm a mahse helai high school ah hian JL high school ah hian kan pa kha khitah chuan civil engineering in a thawk a mahse JL high school ah chuan teacher mathematics teacher in a thawk a tichuan Kei kha chu house wife pawh house wife maw tikhan kan fate pathum pawh hi atan piang vek hei Sailo a han tih hi min zawt dawn tho a han hriat fiah ila chu Sailo hnam chu kan ni lo mahse Halkha khawtharah hian Zathang dar khuah chhung Zathang lal fapa thlah thlah chhawng leh ah khan Sailo a tih kha awm ve maw Sailo hming kha chu chu a awmzia chu min min hning thei lo min hneh thei lo Lalhnam kan nih tih khan phuah duh chhanna kha nia chu chu kan khirh leh a nih chu ka pa Sailo pu in Sailo pa pa kan pa pa in maw a khirh leh a chu chu Sailo nu min tihna chhan Sailo a nu tihna nia Vanlal Sailo a nu an ti thin lamah chuan Mahse, Saia van a sai lo a nu pawh chu ka ni ve tho a maw? A then daih in aw kha ka hming hi chu hei min an hret lo tluk a ni tawh. Aw eng i hming tak kha? Ka hming tak Thawngthluai. Thawngthluai. I Thawngthluai aw. I Thluai min ti thin a lai high school a thawh lai chuan maw? Aw ni chu chuan in hnam tak kha chu Zathang a lo nia. Zathang aw. Aw ni e. Mi tam tak khanin Sailo nu an ti zel ang a tinge i Sailo hi a ni tak tak em? Vanlal Sailo hi Pachuau a ni daih sia an tia khatiang teng te pawh kha i thil awm dan a nih avang khan kan zawt Sailo chiang. Pachuau a ni ang keinin Zathang ka ni. Zathang in nia aw mahse Sailo nu tih khan i lar leh si tiraw? Aw Vanlalsailo te pawh tiang kha lo nia. A ropui ka ti. A nih leh Mizorama in awm khanin engtikin nge Mizorama in lo chhuk thlak a, engtiangin nge harsatna te refugee type tih ang chi te khang hun lai khan a awm ve reng em ni? Engtin nge harsatna te kha in tawk em? Aw nia hei khatiang lai khan foreigner case kha hnawt chhuah tiang vel kha awm lai kha nia maw? Mahse mi tam tak erawh him takin kan awm laiin hei Mi tha lo vang hian harsatna kan lo tawk em em a maw? Mi tual that Barbaram atangin mi pakhat tual Mizoram ah tual a that tih chuan kan vai a hnawh chhuah veng zawk zawk kha chhuah tiang vel kha a tam lai ka nia. Kha kha khatah khan keini chhung pawh Jail High School a kum ruk a thawh hnu khan hei foreigner case in Mi pakhat tual thah vang khan 1994 ni hei July thla ania maw July the end of the the month kha the week kha the week kha ania maw July thla khan ka naute kha hei cross bar a te ber hi kar khat ania chutah chuan kan inah khan mi pakhat tual thah vang khan kan pa te ho khan rawn man ve nih chu foreigner case in chuan central jail ah khan zan hnen tang a maw an rawn kal police ho an rawn kal lai chuan Hei engati nge keini Mizoram tan thahnem ngai tak takin kan thawk a tichuan hei kan thahnem bawk a hei tehkina mathematics teacher nia tutoring te kan tia in lei pawh kan tum tawh a khatah khan hetiang ram tan mi thahnem tiangin foreigner case min man chah a va mak ve aw ka pu engati nge hei hei hi chu dik lo a ni tih kha kei khan ka hnial a nih chu police kha chuan a sawi dan chuan yma ho thu chhuah ania kan hnial thei lo a tia maw tikhan kan mikhual ho leh hei ka pa te ho hei ka u te ho mikhual ho sawm rual kan inawm khan man vek a kei leh ka fa te kha nangni chu lo awm mai nawk mai mai lo Central zela zan hnih a riah ka rilru khan la lutuk a maw ka kha engiti nge aw hnam khat kan ni si chu khat chuak kan nia hei tiang thil thleng chu aw tiang ka tuar thei lo a nih chu a ta tang khan aw hei Pathian remruat a nih kha a lo nia maw a chhan chu Mizoram awm hlen hlen kan duh kha he kan awm hlenna hmun a nih lo hi Pathianin eng emaw hei duhna neih a awm ang ka tia chutah chuan e In tha leh lo tha pawh lo nei ila min hnawt chhuak chuan engtin nge nakin zelah pawh kan tan him lo a nih hi ka tia tikhan passport kha kan siam a hei hetah hei refugee in maw political asylum in USA a 1998 ah kan kal kan kal thei a nia Pathian zat ah chu chu ka sawi duhna chu ka rilru natna pawh kha maw hei Pathian hian Khami boruak ni tur khan ram tha kal tur khan min lo turhna a nih tih kha Pathian lam atang hlirin Josepha a hruai dan ang khan keini pawh unaute hmangaihtu tur chhanchhuahtu tur ang hian ka inngai ve maw chuan chu khetah mi hmasa kan nia engemaw zat kan mi thar an rawn thlen hian kan inah an rawn thleng thin khatiang zawng khan kan tangkaina kha chuan kohhranah Kei pawh CBCUSA ah hei nu ho CBCUSA chu maw Kohhran 125. Oh CBSA tih khan eng nge a lang kum kha? Chin Baptist Churches of USA chutah chuan Kohhran 125 kan awm a maw? Tah chuan nu ho hruaitu hi Pathian zarah ka ni ve reng a chu chu. Chutah chuan hei khet englo USA kan awm hnu hian maw ka hriat leh zual chu aw hetiang harsatna kha lo tawk lo ila awm hlen kan tum in lei tur kan tih pawh kha cancel vak a aw in neih pawh thahnem dawn lo hi ka ti a kha khatiang kan ram tha kan kalna kha Josepha nge Pathianin min hruai kha na kha nia chu chu Khitah thleng hmasa, kal hmasa kan nihna zarah hei rawn thleng thar te pawh kha kan pui thei a. Tichuan Mizoram atanga rawn kal te khen nan zaithiam ho te pawh chu maw engemaw zat te te kha khan kan han tanpui ve thei a kha kha Pathianin Min kaihhruaina malsawmna hnar a lo nih kha hei chiang leh zual a maw kha ka rilru na tawh lo ka lawm zawk a ni chu a ropui hle mai chuan a ni leh chu chu lo ni ta se i inpa khan evangelist a ni ta tawh tunah chuan i jail high school ah khan kum engzat vel nge thawk? Kum riat vel a thawk. E lo thawk rei ve hle ni chu tawh. Kum sarih la chan ve. Tin chu lo mathematics thiam kha an nia. Chuan mathematics te pawh a bu te pawn a siam hman a ni lo ni tawh. Siam tutoring te pawh kan tia khat la kawn ah hian elpa chhung in khi kan ruah maw. Zofa te tan a mi ropui tak a lo ni chu tawh hma la tu a lo ni reng a ni tih kha chiang sa a. Chuan a nih leh America in han kal hma khan enge i harsatna zualpui han tia i in passport chungchang te engtiang engchen nge I khami kal tur khan in hmah in paper tih fel nan khan. Khamo 1994 July ah khan harsatna kan tawk kha nia maw. Khat atang khan kan rilru a aw passport hi hei siam ve ila helai khan hei min Pu Hrangnawn kha CID lal a nih lai kha nia maw khat amah khan min khawngaih em em a kan rilru kan nihna kha hre vek tu a nih vang khan min khawngaih em em a. Tikhan passport siam chungchang te pawh min tanpui tikhan Korea kal hmasa Korea kal ah chuan Korea ah chuan hei awm hlen atan a thu lo aniang a tia USA ah 1996 ah kal ni chu 95 ah Korea 94 kan buai a 95 ah Korea kal a a rawn let leh a 95 ah 96 ah USA ah kal chuan keini nufa zah kha Political asylum atang khan min han chah a, 1998 kum tawpah USA kan thleng. Ani chu e, ani USA in thlen khanin i in buai ve nak nak thin em, eng hna hna te nge in thawh ve a, engtin nge i in chet chhoh dan te kha tawi te tal min hrilh te ngaihthlak nuam an ti ka ring tlat. Tawng pawh kan thiam lo keimah kha chuan tawng kha kan zir chawp a tichuan kan nau Sailoa kha kum sarih A te ber kha kum hnih le chan ve chauh ania maw kha lai kha tikhan ai kan chhangchhe bawk si in thil lama awm Mizo Burma lam atanga rawn kal Mizo ho khan min tanpui ve nasa tichuan hei Pizza Hut ah te ka inhlawh a darkar khat ah maw khuk kan tih chuan cheng a chuan waitress kha ka han ti ve a waitress kha chu cheng hnih hlawh darkar khat ah cheng hnih chuan Tip kha kha kan hloh kha ni mai emaw tichuan harsa takin kan han awm a mahse Pathian zarah kan pa pawh kha hei FDA Food and Drug Administration ah khan han thawk thei a tichuan kei pawh hei Pathian zarah cafeteria te hei hospital ah maw chuan cafeteria atang khan Unisport coordinator an tia chu chu front desk a nih chu chutah chuan min han kai sang a tikha hei pi te zarah maw tichuan tunah hi chuan aw khatiang hun lai zawng zawng kha chu chawi tur chu tam lutuk in nei mahse Pathian zarah tunah chuan hei ram Pathianin ram tan thawk thei rawh se tih a niang na tha tak min pe a maw Freedom Home Care ah hian outreach coordinator in ka thawk a chu chu A lang atangin thawk thei a nih chu phone atangin a kha a hahdam tak Pathianin min pe a chu chu Kohhran tan te ram tan te ka tih ka theih tawp te hei ka chhuah ve thei a A lawmawm hle a ni. Chuan a ni leh in pa khanin eng nge a thawh tak? Chuan kan pa khan FDA chuan ka sawi ang khan a thawk a maw chuan Pathian kohna a hriat kha aw secretary leh chairman kha Kohhran ah khan a inthlak reng a ti khan Nikhat chu hna atang an rawn haw a, Pathian kohna ka hre tlat a, chu chu hei full time in evangelist vak tur min ti tlat a tia. Mak hi ka ti thei lutuk a, ka sawk a ni. E hei hna tha i hna pawh hei hahdam deuh in i thawk a, enge kei pawh hna tha ka nei a, hetah kei mi thil maw rawn ka chak te pawh kha ka zuar ve thin a, hei kan nun dan pawh harsa lo deuh ti mai ang, harsa lutuk in kan nung lo a. Khatiang i kal te chuan kan harsa dawn alawm, i thachhiat vang a niang te ka ti a maw? Tichuan ai Pathianin min ti tlat ta a tia chu chu kei khan ka accept thei lo nih chu. Chu chu mahse Pathian kan han kal zel a keimah kha thil tam tak harsatna ka tawk a awm. Pathian min kohna aniin ka hria a, kan pa pawh kha e Pathian hei Sailo nu hnenah an thu sawi rawh tiang zawng an lo tawngtai ve nih chu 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 ka eng thil ka tih pawh khan ka tluang lo kan pa kha free evangelist full in kal lo tur ka tih kha maw thil eng pawh ka tih khan ka tluang ta lo a nih chu i dan beh chhung kha chuan aw chuan ka rilru te ah hian aw pasal te thu awih lo that lo zia maw chuan hei Pathian thu awih lo that lo zia kha ka inhre chhuak a aw Pathian in. min hei aw ang chuan ka hre lo maw rilru ah khan aw Pathian thu ka awih lo vang a ni hi ka pasal thu ka awih lo vang a ni hi hetiang chhiatna tam tak ka tawk hi maw ka tia ka tluan lo hi ka tia tichuan a nih leh kal tawh mai rawh ka tia a nih leh Indiana insawn ang a tia maw Indiana kha Indianapolis ah chin ho tam na ber an kawh na ber hmun kha a area the center of hei chin ho awmna ni ta ka kha tah khan kan insawn a hei Pathian thu ka awih hnu la ka pasal thu ka han awih hnu khan malsawmna tam takin min vur keimahni kan hmuh phak lo hei tam tak tunah ka hna pawh ni se in leh lo chungah pawh ni se maw fate chungah pawh ka fate chu Pathian hei thu awih deuh vek Pathian hnathawk vek khan ni ta kha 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 te kha hei midang hnenah ka ka sharing ka testimony a hria ho pawh hian an ti thin a khan tam tak testimony an rawn sawi leh thin a maw chuvang chuan Pathian thu awih leh Hei rilru tha tak put nei hi malsawm nan lo nih zia hi. Zia kha a ti chiang a. Chuan Evangelist kha eng chen nge tian a lo thawh tak? Evangelist kha maw hei 2012 atang khan a tan tawh maw a ropui hle mai. Chuan ani leh i fanu te zingah khan i after school ti school kha din an awm an tia kha kha tu enkawl nge nia tu nge ti? Nia, upa ber hi chu evangelist a ni ve a maw, PhD zir pahin Sailothanga hi hla te a phuah ka tih kha maw, Sailo a hla sak Chungnung bik Bawipa tih te kha maw, chuan tunah Esther a hnam te a sak pawh kha mah phuah a nia, hla hi a phuah nasa, chuan evangelist in hei awl lo hian an sawm ve a maw, Sailothanga chu tichuan Ka fanu lai hi Rosie Bawi Thapar a nia, Chinchup titu a nia, Chinchup amah CEO a nia amah atanga hei Chinchup kha tun thleng hetiang a tih theihna kha nia, kha kha chuan a te ber Cross Parmawi kan tia, an khan ka fanu te pahnih chu Cross Academy after school kha an din a, chu chu Indianapolis ah khian naupang za leh za sawm an kar an nei a, kha kan keimahni mission anga kan Pathian thu an hrilh a maw naupang ho after school ah chuan an thiam lohna subject te te kha an tanpui nun chan mawi hei an hrilh a maw kha kha hei kan rawngbawlna kan He rawngbawlna ropui tak a ni chu tawh. Income awm bawk a, rawngbawlna ni bawk a, lehlam tan an fate tan a tha bawk a ka ka. Chuan in leh lo hi khawi laiah khuan nge in nei ka lo zawt miah lo che a. Tunah hi chuan maw Indianapolis ah chuan Pathian zarah tunah kan awmna hi hei mikhual ho kan kan thlenna hi lian deuh tlawm deuhin Pathianin min pe maw ka kha. Six bedroom, 4082 square feet nia chu chu Pathian in min pe tlawm deuh in chuan hei kan hei Indiana ho pawh in maw mak kan ti thei Pathian thil tih theihna kan chhung khua atanga hei rawn puan chhuahna a nia chuan chu Cross Academy School tan khan acre pali kha kan lei leh a maw building kha pathum pali vel a awm a chu chu sikul kan hmanna chu ni chu. A nih chu a ropui hle malsawmna pawh ni chin hei sawi ang khan in pa i Pathianin a ko va a kohna i hnar lova in chhan avangin Pathianin a let tam takin i mal a sawm cheu a chu a malsawmna chu vawiin nia midangte tan malsawmna in lo ni ve leh tawh ta zel a. Khang te kha ropui ka ti a, tin chuti rual rual chuan Mizo zaithiam tam tak hei an lo lut tawh a, in in leh lo ah te an rawn cheng lut bawrh bawrh tih te kan hria a, khang ho zingah khan an hming hmer te pawn min han hrilh ve hrim hrim la mi te hian an hre chak dawnin ka hria. Aw nia, hetiang a lut chhuak hi chan tam a maw, rawn kal apiang Indiana thleng hi chu rawn kan ina rawn kal lo hi chan tlem tlem ang hetiang a rei deuh kan in Mikhual hi chu Vanlalsailo kha 2011 atang khan ram buai hma deuh buai hma daih khan a nia maw chu chu hei a changin thla hnih awm thla thum awm thla ruk te awm ti khan a rawn in ti ta tut tut mai ni maw chu chu lawm Sailo nu min tih bawk a Sailo nu tih chhan kha a dik ta lawm Sailo a ka han tih hian Sailo ka han tih hian Vanlalsailo e tih ka fapa e tih tin kha lawm kan ni chu chuan PBK te, TBC te an ni chan thleng rei lo ang hei midang. Hmun danga thian kan ngah an nei ve nual a maw ka kha chuan Chinlung chhuak artist ho Doctor Pari Parte chuan tunge kha Henry Varte te Zorema te Zorema te Jimmy te CZT te Sangte Khuptong te chuan Khata lo kha lo var vari var te te kha aw khang te te pawh tiraw Doctor Zoa te pawh Nia Doctor Zoa phei chu nia kei ta E rawn thlen khawm nan an hmang raih raih thei te kha a van nei tlak a i Thla an awm a maw sawm an nia a ni maw kan inah khan ti khan kan lawm kan nuam e kan ti thei lutuk an mahni pawh an fel lutuk a maw chuan Chinlung chawk artist kha maw hei Caesar ti la keimah leh dah deuh cher in Chinlung chhuak hei thil tha deuh Chin thup kha 2022 kan han tih khan Chin thup atangin thil eng emaw deuh han chhuak se tih kha kan tum a tikhan red paper ah khian 2022 December 20 ah khan in hmuhna kan nei a chutah chuan eng hming nge tha ber ang kan tih khan hei Chinlung chhuak a ti se tha ber ang te keimah thlan sak an nia maw hla atang hian hnam he maw hei tawng te pawh zir theih a nia hei thu leh hla chu thu leh hla atang hian maw kha kha e Chinlung chhuak artist ho kan insuihkhawm na tur hian kan tia an rawn kal kha maw oi hei record an break vek a mak lutuk aw hei kan Kan hmuh pawh tam. Khawi khawi state nge i tlawhpui ti mai la appointment a i siam sak vek a ni awm sia. Iowa te, Columbus, Ohio te, Dallas te, hmun tin kha ni mai. A ni chu ni chu aw vel a niang. An van van nei tiraw. Zaithiam man zaithiam man an nei ni ber chu. Anmah van nei bakah pawh hei helai keimahni ral tan ho pawh an van nei a, helai AIDS vei ho tan pawh. Kha nuaih khat chuang kan hmu a, expenses ho kha kan han minus khan anmahni thlawhna man te kan han minus khan CHO Chin Health Organization ah khan sing dollar in maw US dollar sing thum kan pe a tichuan AIDS atan kha helai a maw Singhil a sang ruk nen ka hria chuan Manipur tan pawh khan Manipur buai khan nia ka lai kha nuaih thum tiang vel kha tiang khan kan sem kual nasa maw kha ka Pathian remruat Pathian in a hmang bawk an mahni ho kha mi dang tan pawh tam tak kan hmuh sak a ni. Ani leh group ah an rawn kal kha a hau tak phah em? A hau tak chu hau tak phah ang tiraw motor te pawh khawiah pawh kal dawn ula tiraw? Nia state dang dang kan kal khan motor kha a hran pah deuh a lian deuh kha ngai a chuvang chuan hei tam deuh han kal hi chu a hau tak ang tiraw? Mi pahnih thum vel hi chu maw car te deuh pawh khan keimahni Mi pasarih leng Rosie khan kar kha nei a maw? Mi pariat leng vel kha khatah pariat kan kal chuan kan keimahni kar kha kan hmang thei a. Hei sawm kan nih kha chuan sawm pahnih te kan nih kha chuan hei kar kha nia keiin ka khatiang kha reng zel a ngai bawk si ang a tiraw? Reng kha ngai a hei expenses kha tam. Good mai. Engpawh ni sela i khang hun lai khan Engtin nge i manage? Engtin nge an concert na tur te, engtin nge an pawisa hmuh theih na tur ang khan engtin nge contact i nei tha viau tihna em nia, nangmah kal tlang khan ni vekin ka hria a. Nia kei hi maw Kohhranah hian hei CBC USA kan ti 125 churches ho Chin Baptist Churches of USA Hakha tawng tawng ho ah kan nu ho ah hian hei chu nihna ka sawi tawhin ka hria aw. President kha ka lo ni tawh a, Tham tih chuan tunah hian Assistant Director in ka awm a, chu chu hei kan in hmelhriat vek a nih chu khatah khan e in kohhran lampangah kan rawn kal ang a, engtin nge hetiang tanpuina a ni dawn a maw chuvang chuan engtin nge kohhran atangin in hawng thei em in hawng thei em bakah tanpuina min pe thei em ka ti tawp tichuan Hei ticket kha kan zuar bawk a maw? Chu chu hei an mihring a rawn kal ho pawh khan thawk ve sia ticket zuar pawh har lo nih chu chuan kohhran atang pawh khan an tlawm ngai ve a maw? Hei AIDS tanpuina te chuan hei Chin Health Organization tanpuina tur te neih vang a ni bawk nen chuan Mizo leh Laiah chiang ho khan ni bawk a maw? Hnamah chiang ho chin ho kha hruaitu khan lo nih ve ang khan. Mahni rawn kal ho tan pawh thahnem tur thahnem an neih pui ve maw kha kha. Hei an thlawhtling khawp mai khatiang kha chu a awm rih lo a, a awm tawh dawn emaw tih kha chu. Ni tiraw thil awm zen zen thei lo a ni a chan chu nakinah nupui pasal te pawn lo innei tawh dar mai thei a ni tiraw. Kha vang khan khatiang em em a program tha innei kha kan lo thlir thin a hmuhnawm kan ti a inhmalakna kha ropui kan ti lutuk a. Ngatinge tih chuan Myanmar atangin raltlan te an lo kal a, eitur an mamawh a, damdawi te pawh an mamawh a tiang zawng zawng I khawngaihna, hmangaihna thinlung neiin nangmah Pathianin a hmang che, nangmah kal tlanga khatiang organize kha in han ti thei zung zung mai kha ropui ka ti a, chhan chu mi 2 3 lek lak pawh hi thil har deuh mai a ni. I zaithiam ngat phei chu i control an har an ti thin a, mahse khang zawng zawng kha Pathian chakna kal tlangin i thil in ti hlawhtling thei kha ropui ka ti a, lo thlirtu nih pawh nuam a, hmuh pawh in nuam a ni. In han zai a stage a in han che te tin heng zawng zawng hi Sailo nu Pathianin a hmang a ni tih kha kan lo hria a kan lo lawm tak zet zet a ni Englo tih kha maw kan anmahni ho pawh an fel lutuk vang a nia maw enkawl har deuh chu mi pakhat pawh enkawl har har chuan har ni mai maw ai sawm rual kha anmahni pawh an inhmangaih in tuat an inkawm ngaih a nia Pathian in a awmpui min awmpui a ni. Chuan kohna ah khan maw keimah chuan thil tih theihna ka nei lo, anmahni hian an han try a, Pathian in a pek ve nia maw. Mahse khilaiah hei Mizo community kawh pawh ni se maw Mizo kohhrana kawh pawh ni se khilaiah awm Mizo hei an rawn thlen tawh kha chuan e eng eng mamawh tur tiang zawng leh hei connection tihpui kha chu hei khan keimah hna angah khan ka ngai ve chuan an khua harang mi ram dangah Hei Zohnahthlak unaute zaithiam te pawh hi kan back up that leh hei kan tih hei pui that kha ngai ve maw behind the scene ah khan I thawk ropui tawp i thawk ropui tak zet zet chuan i ani leh hei i khulaiah nichinah khan nia family business kan sawi a i hna te kan hre tawh a in pa hna te kan hre tawh i fapa hna thawh te kan hria a i fanu te thawh te kan han hre leh zel a. Heng zawng zawng hi i Pathianin mal a sawmna che u a ni a, nichina inpa i Pathian ina auhna laina i phal taka i kaltirna te, tin in ṭan rual zia te a rawn lang a. Malsawmna vawiin nia in dawn aṭangin tam tak in han sem chhuak a, Zofate tana malsawmna i dawn nasat zia I i pek nasat zia te, i tan nasat zia te, in unauna hi i ngaina hle tihna nia ka ngai a, i Zoram ah kan awm a, i Zoram chhungah ringawt pawh hian hnam hrang hrang a hnam zawng chuan i kan awm ang, amah erawh chu i unau leh unau kan insawi chhiat te, unau leh unau indo te thil tih dan tur lo tawp a ni a, chuvang chuan unau kan indo in engtin nge kan inngeih thei ang tiraw i kha ka inrem thei ang chuvang chuan inrem a ngai a ni tih kha i thinlung lian ber pawh niin ka hria tiraw tunah hian chuvang chuan i theih tawpin Zofan Zohnahthlak ah hian tan i la a hmangaihna i lantir a ni tih hi ka hmuh dan a nia ropui ka ti tak zet a chuanin i vei nia ka hriat kha i hei raltlan ten lo kal ta tawng chungchang hi A pawimawh i ti a, kei pawn pawimawh ka ti a. Kha kha han sawi leh teh i tawng chungchang hi engati nge anmahni tawng Mizoram an rawn hman tlat thin thenkhat hian tih te kha. Aw hei anmahni leh anmahni in biak khi chuan maw hei lo theih loh in hei in biak khi ngai ve a mahse hei keini chu kan van duai a kan ram a tha lo a hei Mizoram leh a chhehvel zawng zawng hei har harsatna kan tawk vek hi maw hei hetah hian Mizoram hi ram thianghlim leh Pathian Malasawmna ramah hei an awm a tah hian kan rawn tlan lut vek a kan thla hi muang em em a tichuan keimahni ho pawh kan infuihna chu Mizoram tan tangkai tu ni rawh u hei an tih ang hi zir rawh u chuan tawng hrim hrim hi in thiam ve a ngai tawng thiam chu Hindu tawng pawh eh Vai tawng pawh thiam la China tawng pawh thiam la a tha lutuk a thluak tan pawh a tha maw in awmna ram tawng kha thiam tum rawh u chuan an thil tih dan te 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 khian an Sunday in urhsun zia te hetiang thleng hian awareness kan inpe ve a maw mahse khetah hian hei In hriat ang e mihring chu mi tha tam tak zinga mi tha lo pawh an awm ve kei mi chhung pawh kan tawrhna kha mi tha lo vang kan tawrh vek a nia kan sawi tawh tiraw la sawi lo la sawi lo maw aw kha kha chu chu hei An tawng te hi zir rawh u, Rom in awm chuan Rom ang in awm rawh u tih kha kan zilh na he awareness kan pek ve hi ni thin a maw. Heti lai tawng thiam chu mahni tan pawh a tha, ram tan a tha. Tawng pakhat he common language a Mizo tawng hmang thei la, Mizo singer tan pawh, hei rawngbawltu tan pawh, business ah pawh Mizoram kha tan Mizoram leh Zohnahthlak zawng zawng tan a that zia tur hi maw hei hi chu hei sawi ngai lo in hrep vek ta chu vang chuan hei tawng pawh hi thiam tum ang tih hi kan hrilh reng a nia maw hei keini ho tunah hian Chin Baptist Church of USA nu ho 11 kan rawn kal a maw hei Women Connection kan tia chu chu engvang nge Nu ho, Chilung chhuak nu ho in hmu khawm ila, in hmel hriat ila, hei engkim in sawi in hrilh ngam ila tih khan MHEP ho nen inkawm la kan nei YMA, YMA ah phei chuan maw hei an dollar sang khat hi thla tin Chin Baptist Church of USA Women Department hian thla tin sang khat kan pe a, kum khatah sing khat leh sang hnih tun tumah khan nuaih sawm kan rawn keng a nih chu, chu chu engvang nge ti drug Burma ramah lu ral tlan in keng tih hi a thang ve lutuk kha kha engpawh ni se khawi tanga rawn rawn lut pawh ni se kan do pui ang ram thianghlim ah kan hmang kan kan siam ang tih kha YMA through in nu ho in kan rawn nei nih chu kum thum na ni tawh chu chu 2025 tan kan rawn tan khan kan rawn pe vek tawh a maw a news ah pawh in hmuh ka ring chu chu ania Hei thianghlim deuhin hei Mizoram tan tangkaitu ni rawh u tih hi kan infuihna ber chu a ni ve a maw? Mahse thuawih lo pawh an tam lutuk kha mi kha kan tunah pawh mipui hriat khan sawi duh chu. Thuawih lo ho hi chu thil tisualtu te hi chu an sual angin hrem mai rawh u. Mi sual pakhat pahnih leh sawm vang khan mi tam tak mi tha Mizoram tan leh Chin ram tan hei kan Zohnahthlak tan tangkaitu ho kha midang ho kha khatiang mi thalo vangin tuar tir suh keimahni chhung kan tawn ang khan tawn tir lo kha ka duh a maw kha kha nia nakin zelah pawh khatiang khan rawn awm ang mahse misual kha chu a sual ang khan lungin ah tan tir mai ula chuan drug pawh hi Helai a rawn luh hi ka rilru a hian nuam lo em em a maw? Drug addict kan tam zia kha kha kawng tam takin a rawn lut a, keini ho Chin Chinland Council maw tunah kan din khi underground ho hi drug an siam an ti deuh nual a nia, mahse mi thianghlim deuhin drug min do pui a maw? Kha kha keini nu ho pawhin Khita lam atang chuan Victoria camp atang chuan drug lut in hre lo vang. A awm pawhin maw eng emaw kawng pawh lah point point 0.0.1 vel a awm kha kha chu aw kha kha chu a awm lo tih mai ang kha kha an ti lo bawk a chu vang chuan mipui hnen atangin pawisa kha an thawh ho kha maw Chinland Council tunah he Chhinlung khua an tih kha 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 thianghlim deuhin awm rawh kan ti ve a kha chuan tawngtai sak bawk a Mizoram pawh thianghlim rawh se tiin nu ho in kan rawngbawlna angin kan rawn thawh ve nih chu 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 nia enge kan kan sawi tum Tunah hianin a nih leh tunah hian nia i rilru ah insuikhawm leh zai rel ang u kan tia hla ah te pawh tawrh kha boruak in unauna kha i chhul khat kual kan ni kan ti a, chuvang chuan kan zavaia kan inlungrual theihna tur kha i vei ber a ni a tiraw. USA ah te pawh i awm a, tunah hian thalai te leh tu tu te emaw local pawhin i lo mikhual a, i theih ang tawkin i mikhual te i an mamawh ang te i lo tihpui a, khatianga enkawltu i nih te kha kan hria kan lawm tak zet zet a, chuan Thil dang laih chu dah duh i leh lian dingpui te kha mahni khan an lo kal lenin ka hria a, i anni kha kum tam tak hma lamah khan an lo kal tawh zai thiam ah chuan lo kal hmasa pawl niin hla te kha an phuah a tiraw eng hla nge khan Siam tu ropui aw siam tu ropui maw e takena i ani hi zai thiam ania i Sailonu hi. Mahni ah i Woodland ah kan kal a chaw kan ei khawm na khan Zai thei ti vel. A zai thei zai thei zai thiam bawk alawm. Aw i YouTube ah pawh khan a zai a awm a ni lo thlir chak ve ngei ngei rawh u. Chutiang chu nia chuan zai thiam hi a ni pawn a lawm niin ka hria kei pawh zai thiam ka lawm a zai thiam ho bul awm hi nuam ka ti a zai hian Mi pawi kan sawi lo ber hian ka hria a, aw a hlim awm a ni maw chuvang chuanin Pi Dadui leh Liandingpuii a ni lo, kei chu zai thei aw, Pi Liandingpuii leh Pi Dadui te an lo kal khan in inhmu em? Hmu e aw, hmun ka dah chu Dadui pawh a doctor kha kan lawm sak a maw kan in lei thar ah chuan chuan hei kan bula awm hi nuam an ti em a ni kim kan kal dun alawm hmun tin ah khan maw. E ni chu ni chu, tum khat kha rawn sawi a Pu Jimmy hei Sailo nu ten min lo duat lutuk a ti a maw? Ka lo lawmpui thin a. U Jimmy lo kal ve rawh a ti a, khami tum khan maherawh chu kei kha thil tih tur dang ka nei vang khan ka rawn kal hman ta lo maw? Engpawh ni se kan zaithiam te in lo duat thin a, kan lawm tak zet zet a. Tin, i hetah Manipur buai te, Myanmar buaina te avanga harsatna an nei te in hria a, khatiang ang zaithiam te nena thawk ho va, Concert a pawisa in han thawh khawm teng te kha hei Sailo nu hi contact tam tak mai USA a lo nei a, Pathian in Sailo nu hmang a, an chhungkua a hmang a, tiang chuan Zofa kan u leh nau te naupang te zaithiam tam tak te nen rawng an bawl tlang a te chuan mi tam tak tan malsawmna an ni, sum leh paiah pawn pui nasa em em a ni tih lai kha kan sawi tel duh a, hei sawi lo phal chi a ni lova, chuvang chuan kan rawn sawi lang leh a ni tih kha kan sawi duh bawk a. Chuan naute in ṭawm ang reng deuh kan nei bawk a, chu chu tunge ni kha? Esther Namte. Aw, Esther Namte. Esther Namte hian a ngaina em em mai bawk a, Esther Namte na hmuh tawh chuan a inpawm tir chat mai ni. Chutiang chuan ka video hmasa pawh khan in lo hmuh tawh ka rung a. Chuan Esther Namte in a sak khat tu phuah ngei tih kha? Ka fapa phuah a nia maw? Aw, eng hla nge ni kha? Ka phuang chin lai, ka phuang chin lai na dawn na kawng tih kha ania maw? Rap pawh te la chu Pathian hla hei gospel song ania maw? Esther Namtei chu amah pawh hei duhawm lutuk bakah a nu khi ka thian tha lutuk ania fel lutuk a maw? Hetiang khawp a Pathian a man pawh khi a nu leh a pa leh Pathian khan ni ber a chu chu kan lawm pui lutuk lai hla sak pawh kha a han zei a hit na em em mai a maw kha aw a thiam chak bawk a maw kha kha a lam dan pawh kha dik thlap a nia kha tiang a kum riat mi lek stage a an perform thei lai hla tiraw aw chin thup naih kha maw aw khang a ropui ka tia a thlir tu zawng zawng khan mak kan ti ka ring kha ti em em mai naupang kum riat mi A talented tawp a, tin chutah i fapa hla phuah ngei mai an sa te kha a ropui a ni tih kha ngei kan sawi duh bawk a. Chuan Esther Namte hi tunah hian i mahni lawk khanin ni ruk leh ni riat khanin i Delhi ah Prime Minister ina a enkawl ti mai la a hruaina hnuaiah khanin i Esther Hnamte kha zai turin Vande Mataram kha an han tih tir leh a, khang te kha i lo hmu em? Ka hmu, ka hmu. Aw, a ropui tiraw? Ropui lutuk a, khatiang khan Mizo hei Zohnahthlak zingah hian Price Minister thlenga hawn tih Amah chauh a la ni. Aw, amah chauh hi a la ni ta. Tin, naupangte kum riat mi chauh a la ni zui a, kha Prime Minister kha thil a la hlan ta maw? Khatiang te kha chance a hmu a, Zofa te hi Kan van nei tak zet zet a, Sailo nu pawh a awmna lamah malsawmna midang tan a rawn ti a, Esther Hnamte te pawh hi Zofa te tan i ka ti lo thei lo va, i India ram leh ram pawn pawh ina Mizoram hre ngai lo ten vawiin ni ah chuan Esther Hnamte kal tlang hian Mizoram an hriat phah ta a, chuan nichina i sawi kan vei leh i ka rilru rawn awm chu Mizoram ram thianghlim Ram ropuiah kan siam thei ni tih kha tha kha ti lutuk a ni. Ngatinge tih chuan Pathian malsawm ram a ni. Chuvang chuan USA te kan awm a, UK te kan awm a, hmun hrang hrangah kan awm a, mar chu kan ram aia ram nuam awm chuang lo tiraw? A dik, a dik lutuk aw. Tlang chungah kan awm a maw? Aw, boruak a tha si tiraw? Boruak tha si, nuam. Vur tla bawk si lo. USA te chuan vur tlakin in buai ni kha tiraw? E, tunlai phei chu vawt kan ti lutuk a maw tu hei helai hi chu tu le kawr lum hak thei. Aw. Chuan motor ah tlan chhuak dawn ula vur takin paih te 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 ngai a ber a tlan chuan. Aw boruak hrim hrim emaw kan rawn thlen tir leh hei kan cham deuh hian kan hmai te hian. In ngei ina. In ka hria aw. Healthy deuh in ka hria tlat. E a va ropui em. Step chhuk chho pawh hi maw. Exercise tha exercise tha tak nuam e. Sailo nu hian Mizoram ropui zia te Mizoram nuam zia kha a sawi chiang em em a ni tih lai te khan sawi Mak ka tih chu maw Mizoram Sunday ah dawr an on lo hi. Keini ramah chuan maw hei Sipai sual sorkar hei hnuaia kan awm vang khan Sunday a dawr kal tur hei dawr hei an awng lo maw ka ta hei dawr an awng ta helai hi chu Sunday ah hian inkhawmna hei tiang vel an tih hi maw hei Sunday kawr Sunday puan hei tiang vel hei hi ka duh lutuk a kan ramah pawh hian ni thei se tih hi ka duh ber Pathian a pakhatna dah tih kha maw ka ta ka ta lai khan a chiang chu chu hei kei raltlan ho pawhin helai rawn kal ho zawng zawng pawh hian tha an tih nia an zir tur pawh an kan hei ka duh em em a Pathian hmasa in dah vang hian hetiang hian keini chhehvel harsatna kan tawn tawk laiin hei Pathianin a humhim Pathian mihring Pathian mi leh sa ho tamna a nih vang hian hei hi Pathianin mal a sawm a ni tih hi kei chuan ka hei ka pawm. A ropui a ropui lutuk. Chuan a nih leh thil dang pakhat kan zawh leh duh che chu i Mizoramah tuna i lo kal ta ni e kha thil kalphung i hmu a, boruak i hmu a, i Mizoram hi engtin nge i nakin zel atana i thlir dan, i hmuh dan te enge awm em? Aw, Mizoram hi maw thui a kha kha Mizoram hi hei company te hawn tam se, thalai pawh hna thawk vek se, tichuan hei drug tihna pawh hi a khatiang hnathawhna pangai an han neih kha chuan maw hei hei pawh hi tlem in a zia awm ang ka ring bakah chhehvel ram drug hawn lut ho hi a bikin AA ho ti mai ang through a han lut ho hi hei dal thei se maw kha kha hei hmun dang dang atang pawh an rawn kal ang amaherawhchu tunah chuan drug smuggler chu khata tang hian rawn lut deuh kha nia maw chuvang chuan hei kha ka infimkhur deuh se maw chuan business a that kha chuan hei mihring pawh changkanna kha te khan an awm ve a tunah hian hei raltlan ho kan tam an tam vang hian kan ram that lo vang hian keini na van ruaina kan tawk mahse thil tum Pathian an neih pakhat ka hmuh chu maw hotel tengah hian hei raltlan rawn tlawhtu Chin ho hi kan in vek aw kan khat vek hotel a tam tawh sia hi hmun tinah hei USA tang te Australia tang ten kan khat vek bakah tun hnu kum hnih thum li nga velah chuan hei khilama awm Zohnahthlak ho ar in nei te hei sushi te thing thei te millionaire tur an tam lutuk atang khan te hian kan inpui tawn vek ang a business lamah a thang ang a tichuan tawngah pawh common language pakhat Mizo tawng kan hman theih kha chuan business han sang ang a kan inhmangaihna pawh thuk deuhna kal thei ang chuan marketing kha A ual uai tawh ang a. Sang aw kha khatiang khan future ah chuan hei khatiang khan company lian pui pui khan awm se an thawk dun ila khelai a awm zo hnahthlak ho nen laia mi hausa ho nen maw company tha tha an din se hna tam se khata khan Mizoram chu hei A in develop chho zel ang tihna. Hetiang refugee ho in lo duat leh in hmangaih hmun te tunah khawi Manipur chuan bawm te rawh chuan Lairam a ni ta. Hetiang in hmangaihna luangliam hi Pathian hian a thlawn in a tih tir lo ang, a awm tir lo ang. A thlawn a ni lo hrim hrim, a let zan Pathian in malsawmna vur ang tih kha kan tawngtaina pawh a nia, in hmu tawh bawk a, in Min hmu zel ang. Min hmu zel ang tih kha ka sawi ngam a nih chu. Tanpui ngaite tanpui tur chu Lalpan a tanpui Nia, rilru tha tak, hmangaihna rilru nen rilru tha tak pu chunga hetiang min lo dansawn enkawl hi chu a thlawn hi a ni lo hrim hrim. Lehlamah chuan malsawmna hnar kha khawi lamin nge maw hei rawn kal hrim hrim ang. Kal tawh bawk a, rawn kal zel ang tih kha. Va ropui e tiraw kawm a ni awm hle mai kan inkawm lo ang tih ka va hlau e kan hun a rei kha kan hlau deuh mahse hun kha a lo rei thei lo kan han inkawm a sawi tur kan nei ve ve bawk si a nuam kan ti em em a ni tih lai te kha kan sawi tel duh bawk a tin Saino Sailo nu hianin Mizo tawng ka thiam vak lo a tih kha a thiam tak tak tih kha kan sawi duh mi tam tak chuan Mizo tawng te hi an theihnghilh tawh thin a mahse nang chuan khatiang khan tun thlengin Mizo tawng takin kan inkawm thei te hi ropui ka ti a, tin i vei zawng in sawi mawlh mawlh te mi tam tak tunah ni e i sawi ang khan raltlan an lo kal ta, raltlan te hian tawng hi Mizo tawng hi i Mizoram chhungah kan awm chuan thiam tum vek ila Mizo tawng hi i common language ah hmang vek ila tichuan hna kan thawhna turah pawh i tawng pangngai tawng pakhata kan kal chuan kan inhmangaih ang a, tunah hian a thuk zawkin kan awm thei a ni. Amaherawh chu i chi leh chi tih a mahni tawng ringawt kan eng lo chuan tah khan ka thenawm pa ka bula mi tawng thiam ve lo khan min rel ta maw ni le nge maw sawi leh te kha a ti thei a ni. Mar chu tawng an thiam kan tawng ang kha chu hmun hranah midang an awm loh nah chuan lo tawng ila pawi miah lo. Mahse khatiang tawng thiam ve lo zingah kha chuan common language Mizo tawng kha hmang theuh ila tah chuan kan inhmangaihna nasa lehzual ang a ti kha rilru kha a tha ka ti lutuk. Chuvang chuan I mahni Mizo tawng mahni rama kan awm chuan i tawng kha kan thiam a pawimawh. Tawng thiam hi i chi sarih pawh ni rawh se, pariat pawh ni rawh se, i a tha lutuk a rawn tih kha hriat tam poh leh confidence mihringah a awm kha kha a rawn sawi chhuak a, ropui ka ti. Hei Mizoramah hian maw hei Mizo mipui pawh chah ka duh chu tihian raltlan kan han awm a, a tir ka sawi ang khan hei Ze tha lo tak nei. Burma ram awm kha chu Burma nun dan zia hei awm dan khan vai ram a sei deuh awm rei deuh awm kha chu vai mizia khan keng ang khatiang bawk kha nia kan mizia pawh inang lo ang chuan a rilru chhe tak nei pawh an rawn kal ang raltlan zingah hian mi tha tam tak Tunah hian raltlan hi sing thum chuang an awm tiin ka hria a, chu chu chumi zingah chuan mi thalo pawh an rawn tel ang, mi thalo vang khan mi tha ho kha hei tuar lo se maw, mi thalo ho kha theih hei hrem se an sual ang khan hrem mai se maw kha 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 chu ka chah duh mawlh mawlh a ni chhan chu mi tha lo pahnih thum vang hian mi tha tam tak hei buaina an tawk kha chu tha lo keimahni chhungkua pawh ka sawi tawh ang khan hei tah zirtirtu tha takin a awm a ka kha ka fa te ber kar khat a nih lai khan khatlah hian maw elpa chhungin kan luah a hei mi pakhatin tual a that a 1994 July a nih chu chutah chuan Hei mi pakhat in tual a that a ka hei an tawt chhuak vek a maw kha kan inah khan an rawn lut ve a kan mikhual leh ka pa te leh kan pa pawh khan man a engtin nge jail high school ah tha takin a thawk a Mizoram tan tangkai em em in man a hei hi chu a tha lo Pathian ngaihdan pawh ni lo vang ka tia maw ka thin kha rim lutuk a mahse Kha mi rawn kal a, police ho kha maw kha khan YMA thu chhuah ania kan tih loh thei lo a tia, YMA kha thun lo nei lutuk kha ania, kha kha e ka pu Hawla hnenah ka kal ang ka va hrilh a, ka pu Hawla lal lai ka nia maw, va kal chu lo awm lo maw nghaktu ho khan ka pi hei zan hnih bak a tla lo ang, a chhuak mai ang zan khat bak an tia maw. Zan khat tlak pawh ka duh lo i Mizoram ah hei tha deuh in kan awm tawh in lei pawh kan tum tawh a hetiang hian min tih chuan kan kan awm peih dawn lo ka tia maw oi an min lo hre ve a sir MC tih khan an lo hre ve kha nia chutih lai chuan Pu Hrangnawna kha CID lampang a la ber kha nia a rilru nuam lo duh chanpui min duh bawk si kan mizia zawng zawng hre tu min duat tu ka ni bawk si a rilru ka nuam lo lutuk a tikhan hei Chanhnih kan tang a, e in lei tur, hnet tur, Mizoram a hnet deuh in kan awm tawh ang kan tih lai mi thalo pakhat vangin hetiang khawp kan tuar hi chu nakin zel ah pawh in lei lo lo nei ila hei dawtchhuah reng thei kan nih vang khan e hei hei lai hi kan Pathian in kan awmna tur a dah lo a ti lo a nih hmun aniang kan tia chuan hei passport kha kan han siam a tikhan Korea ah khan a hawn kal a 1995 ah chuan Korea pawh kha e ring lo tu a awm a nuam a ti lo nih chu chuan. USA khan try leh kan pa khan 1996 ah USA ah khan a kal a, keini kha 1998 ah min rawn hruai thei ve ni chu political asylum in. Chu chu nia hei khatiang kan tawk kha ka rilru nat lai chu na mahse tunah chuan an la tawh lo ka lawmna malsawmna zawk kha nia chhan chu helai kan thil tawh tawrh zawng zawng kha hei ram tha kan kalna tur Pathianin hun a lo ruat kha ania kha kha mahse tual lai kha chuan a na ve maw kha kha Josepha angin Pathianin training min pek a nih kan tia hetah ro thleng thar te chuan pui tu tur leh kohhran din tu te kan lo ni ve tikhan Mizoram atanga rawn kal singer ho pawh buaipui thei tu tura Pathian min lo dah sa a nih hi. Kha la kha tiang thil kha lo tawk lo ila hei tiang dinhmun kan thleng lo ang tih kha ka ngaihdan ka Pathian min kawhhmuh dan a nia chu chu nia ka sawi duh ber chu kha hmeichhe lo kha chu an that lo ang in tuar mai rawh se khawvel a ni ve tlat a an pian tharna tur chuan tawngtai sak ila amaherawhchu hei Mi tha tam tak he mi ramah hian an awm a, nakinah chuan chu ka tih kha mi tha tam tak in tawng chi khat hei common language kan nei anga business pawh a thang anga hei tikhan a bikin tawng in hriat kha pawimawh tawng thiam kha pawimawh zia kha kan sawi duh a maw tha takin awm rawh u he ram tan tangkai tu ni rawh u hei Malsawmna phurtu ni rawh tih kha kan infuihna leh hei kan in hei kan inhrilh thin na ania awareness kan pek thin khi ania chu chu Mizoram hi hei Pathianin Malsawma hi mi Malsawmna ramah hian thlamuang deuhin an awm theih pawh hi hei raltlan ho pawh chungah in rilru put te kan hriat hi kan lawm em em a chuan hei tiang media atang ten engemaw comment chhe deuh deuh hei hi chu kan keini depressed kan nei ve tawh lutuk a maw sorkar hei sorkar dik lo hnuai kan lo military rule hnuai kan lo awm tawh vang a kan sensitive ve thin a engemaw rilru anga kan sawi theih lo te kan sawi sual te pawh awm ang mahse kha kha chu min hriat thiam tur an lai tang hian an sawi duh bawk a chu chu ram tha takah siam ang tih kha Leh chuan hei zaimi atang pawh hian maw thil tam tak a tih theih bawk a chu ang chuan hei thu leh hla a ni ve a Pathian mi hman atang ten hei hmun khatah tawng kan inhriat kha chuan thil kha a edit thlap dawn na ka aw nia a vawi hnihna kan in record leh nia kan sawi sa pawh a hei pawi lo kan a pawi lo chuan a nih leh i nge hmachhawp deuh te awm em? Khuti lama enge program han nei leh tur ang chi te in nei em? Nia, tun tum kha chin thup kha maw? Hetah khan hei Lawngtlaiah khan Chin Thup People Choice Award kha kan tia chuan hetah khan concert kha kan han nei kha nia. Aw chuan ka theihnghilh tep Lalte Award chungchang kha a tir kan sawi kan sawi ka lawm em em a kei hei ka phu lo Pathian pek pan atanga hei rawn kalin ka ka hei ka pawm a maw Lalte Special Award ka dawn te kha hei keimahni chin kan unau te pawh in min lawmpui ve nasa chuan hnam khat chhul khat chhuak kan nih zia kha Lalte atangin min han an han ti lang a kha kha hei kha kha ka lawm lutuk Lalte hei Pu Sidina leh Committee zawng zawng pawh Pathianin malsawm se, hetiang a ram leh hnam a chiang hruaitu leh media ho leh hetiang mi pawimawh kan neih hian hei ngai lutuk a, kan lawm tak zet a ni tih kha Lalte Lalte chungah pawh lawmthu an sawi duh nih chu. He ni pawh lawm khawp ang. Aw chuanin i ni e, a nih leh Esther hnamte hi I next ah chuan i hruai thla ve tawh chu ka ni tawh. Keimah chuan maw hei hetiang an hruai thlak theihna chu ka nei lo mahse engemaw thil kohhran thil ah te committee ang zawng a hei helai Mizo Society pawh an awm a maw MSA te kha kha khatiang ang an han sawm kha chuan lai ho zing han ti la nominee la tha ni chu kha nominee la thei lut la that dawn chu Connection an tihpui tur kha chuan kei kha chu ka in ka in awm reng a maw. Connection hi pawimawh ve lutuk. He keini te pawh Pathian zara kan dam a kan lo la kal ve ngei tur a ngai a maw. Har lo ve englai pawn kan rawn kal thei a. Chuan Jimmy Pachuau tih chu hei khilai pawh kan hmuh an chak ve lutuk nia aw. A ni maw? Ka va lawm ve. Aw engpawh ni se i Sailo nu kawm thei a ka awm hi ka lawm em em a. I hnam ram a vei a chuvang chuan hnam thuthlung lal thuthlung ram thuthlung kan tih ang khan Pathian thu ah pawh thil pathum in kawp tlat ka kha a vei a unau te i in do lova unau te in hmangaih a awm dial dial turin a duh zia a rawn tar lang a USA ah ni se theih tawp in tan a lo la thin a ni kan tih tawh kha a chungah kan lawm a a kal zel na turah duhsakna kal lan a a pasal rawngbawlna te a fapa rawngbawlna te a fanu tena an thil tih an rawngbawlna an sumdawnna te kawng engkimah malsawmna tunai nasa zawka an dawn zel theihna turin leh midangte tana nasa zawka an luan liam zel theihna tur pawhin duhsakna kan hlan tak zet cheu a ni. I kawm thei a, ka awm chei ka lawm a, i kal zelna turah Lalpan malsawm che rawh se. Amen, ka lawm lutuk a Pu Jimmy. Thank you.